LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Vawiin hi November ni sarih sanghnih sawmhnih panga a ni a, tuna ka dinna hi Khuangleng ram Dampui ram an ti a, Buang kawng te pawh an ti bawk a, Khuangleng atanga kilometre sarih a hla. Helai field tur ang maia zau duai mai hi John Lalrinchhana Zahau, Khuangleng thalai chhuan awm em em mai chu chuan sawhthing processing unit a din dawn a ni. Pui hle mai a, a chhan chu khawchhak tlangdung helai velah hian sawhthing an thar nasa thin a, sawhthing thartute an van nei dawn a ni. Chungte pawh chu Pu John-a hnen atang hian kan la ngaithla tho turah ngai ta ila. Helai kan thlang lawkah hian Ar insei deuh mai a awm a, Steven Poultry Farming JNR tih kha signboard a lo awm a. He ar-a hi keini pawn kan vawi khat hmuhna tur a nia, kan phur em em mai a. Chuan a chhungah khuan nitin artui case nga vel an lawk tawh a ni. Pui em em mai a, kan lut chak zek zek tawh a chhungah khuan min lo nghak a kan lawk ho dawn a, chuan hemi hmu chak pawh hian Champhai atanga lo kal mek te pawh an awm bawk a ni. White Lake Horn an ti mai a, Mizoramah vulh kan la awm ngai lo reng reng a, hei Mizoramah chuan broiler ar kan hria layer te, rainbow rooster te, chutih rual chuan hetiang ar hi AHNVT department pawh hian trial chhin ang pawn an la vulh ngai lo. Hlawhtling takin ani hian helai Khawchhak kil tawpah hian a lo vulh thei si ni. Department pawh tlan khalh khawpa hetianga lo tihna chang a hria hi khawi atanga hriat nge maw ni tih te pawh kha a hnen atang hian la hriat kan tum dawn a. Tin ani hi lehkha thiam a ni a, phai lehkha zir thang BBA zo ngat a ni a. Mar chu ar a vulh ta daih mai a, engvanga ar vulh nge nih, ran vulh ta nge nih tih te, tin sawhthing processing unit a din chhoh dan te pawh kha kan la hriat ngai loh thil thar a kha kan thlir ho dawn a ni. Thalai chhuan awm tak a ni, kan ti na Pu John-a tih kha ngai ve tlat tawh. Engtik kumah nge nupui nei a? Sanghnih 21. In farm hming i phuah chhan ate kha ngaw rawh mi han hrilh hmasa teh le. Sanghnih 22 khan nia, tuna kan kan ar in hming put chhan ber Steven-a hi an fa hmasa ber a ni a. Khawi hming chawi a tiang te ti chho kan nia, mahse vanduai thlak takin thla riat mi nih khan min boral san a. Chuan tian ma memorial a mah hriat reng nan tian a hming te pawh hi kan put chhunzawm tir zel a, a hming a hi dai tawh lo tura siam kan tum a ni deuh ber a, chuan tunah hianin a anau zawk a lan ral hlim awm a za hau a nia, tunah a in lamah te pawh a inhmu tho ang a, chu chu ih kum khat leh thla ruk mi a nia, tunah a mah chiah hi kan la nei rih a. A Jane a tih zawk tak hi chu kan nupa hming chawi a kan thai lang ve mai mai a. Kei ka hming John tih leh kan nu hming bul Rosie tih kha kan la a, John and Rosie tih kha an deuh mai. I ar in hi engtia zau nge? Aw, ka ar in hi fit 12 fit za sei a nia. Chuanin hemi hi nia khan sawi thui deuh hlek a, kum sanghnih 22 khan bul ka tan tawh hemi hi. Ih mahse vanduai thlak takin kan tan a rei vak lo a, cyclone Remala khan ka ar in kha a chung te a bang te kha a chhe deuh vek a, chu chutiang ar te pawh tam tak a lo inti thi ve tawh a, khami hnu khan ih an sorkar ah ni za inhlawh atang tin ar in tha tak mai fit fit 12 fit za heti mi rawn sak sak a ni. Tuna kan vulh ho hi white leg horn a nia, a tan tir te atanga kan beih chhoh atang hetiang ar hlir hi kan lak vulh. Aw, batch hmasa ber chu engzai in ngei tan? Ei, khami tum khan ar sang khat kan la a, kan van duai ngei a, ruah a rawn tla a, khami parcel box te a rawn kal la na na chu ruah khan nan hman kha nei a then kha, a then han ti mai la zap anga han ti thi nghal a, in pawh hruai thlen hma khan chu chu ih tilai khua ka thlen tak kha chu kawnga te kawnga pahnih khat lo thi ve bawk nen khanin ih zariat leh sawmriat bawr vel kha in ka thlen. Chu chu i vulh Aw chu chu ka vulh chho em? Aw vulh dam chho viau mai aw. I bul tan thar tir kan nia kan ram climate te nena en chhin chho kan nih avang khanin han tih thih chang kha chu kan nei nga ve mai. Anmahni hrisel loh vang a ni loin hemi an awmna ang chi a in kan lo sak uluk tawk loh vang te pawhin a ni ang chu. Hemi an lo inbawh thuah khan lo indelh hlum ve thin a. Chuti lovah chuan a kan vulh tluang viau mai. Phai khan lehkha i zir thin ta a. Enge i zu zawh atin enge ar i vulh daih nasa na kha? Class seven seven ka ni atang khuanin Pune ah khuan school ka kal ve a, a zirna ang zawng chuan hemi college te chu ka han kal ve tho a, BBA te pawh a han kal a, MBA te chu ka han ti hman ta chhung lo ta a. Hemi naupang deuh lai atanga ran vulh mi deuh hi kan nia, kel te kha tiang lo vulh a lo khawsa char char thin kan nia, chu chu ka tui zawng tak a ni hrim hrim nen. Chu chu pawl 12 ka kal khanin Hemi school chawlh chang hianin khumi Pune Pune a Yojana Poultry Farming tih khu lian zet a awm a, tah khuanin I thlaruk chhung kha training ka va dil a, a hran pah phei chuan training ang khan pe ngai chuang lo a, keimah ka va dil avang khan min lo phal sak a, chu chu khutah i school kal chhungin ka tia, chawlh chhung ang chi te pawh ni se ka va training kual thin a, chuan an damdawi pek ang chi te leh engkim kha nawt hian ka ziak thlap zel a, chu chu computer te khan ka chhinchhiah a, chu chu tin heti lai Mizorama ar bula bul tan hi ka chak em em a, kan chakna chhan ber pawh Kan hriat angin Mizoram hian artui product hi kan nei lo tih ila kan sawi sual lutuk lo maithei a, ih hemi vairam atanga artui kan lak luh zat hi a turu thei em em a, thla ah hian crore hnih crore thum man hi lut hman niin kan hre bawk a, ah theih pa tawpin study ka lo study ve nasa hemi Mizorama artui kan ei nasat ziang chi te pawh ka main target berah chuan tirah chuanin hemi Mizoram hi artui supply hi ka tum a nia mahse hei ar tam vak lo ka han vul a a lo harsat tur che hi ka hre chhuak chho ve deuh bawk a chu chu tin kan bul kan tanna a rei ve viau ta chungin a ih khuangleng pawh hi kan la supply pel hle thei lo chu ni ber mai hei. Thlaruk chu i training zo ve? Aw training zo. An tih peih lo ho zawng zawng kha min hnawn vek a ni mai kan training naah khan chhel taka tih anga hlawhtling tur chuanin A tir lamah hrehawm tinreng pal tak a ngai tih kha vawn ve reng a ngai a, chumi rilru pu chung zel chuanin ka han ti chhuak ve thei hram zawk a. Ani chuan ar vul dan hrim hrim a chu management a chu i thiam thawkhat viau ang a tilo? Nia, thiam han ti mai la, theory angin ka han zir thui lo a, mahse practically in thlaruk chhung ka lo tih ve avang khanin mahni han invulh puitlin dan tawk hi chu thiam ve ah chu ka inngai mah chuan. White Leghorn te Rainbow rooster te, broiler te maw layer te pawh ni ta se a hrang vek nge a inang deuh put? A ar ah hi chuanin a inang deuh put a, hemi a temperature bik ah hi chuanin ih khawvawt lutuk hian ti thei lo ar hrim hrim hianin zo ar tih loh hemi desi murgi kan ti mai ta zo ar hi ni ta a, hetiang tih loh hi chuanin a ar vul dan ah hi chuan luk a lum zawng ah hi chu degree celsius 22 hnih khat bawr vel hi an duh tawk chiah a, chuanin ar vul hi nia a awlsam ang deuh a lang. Si mahse management a that loh chuanin chawi belh a awlsam em em a, ni kan hriat angin broiler ang chi te pawh ni se an tet lai hianin ni khat an ni atanga ni sawm panga chhung hi chu nitin gram sawm gram sawmnga pel loh hian chaw hi pe thei ila tichuan chaw kha kan control sak angai a ni anmahniin ei zawh apianga pek dawn kha chuanin ih hei ka inchhut kil kel lo pawh a ni maithei a. I tam tak chuanin ka ar vul chu ka vul ve vak a, ka sum sawn ka sum sen nen mil leh miah lo tih te kha kan awm thin a, chu chu a chaw kan control loh vang a nia. A chhan chu hemi ar dangah pawh hian a ni vek a, ar reng reng hi chaw chaw pek tur chin bik hi a awm thin a ni. Khami bak kha chu an taksa an mamawh lo an ek ah te a kal ral ta a, chuanin kha kha pawisa kan seng teuh a, a sum lut leh broiler pawh ni se a sa kan sah hnu a, a sum lut leh layer ah a tui kan hralh hnu a. A sum lut kha a inphuhruk thei thin lo a ni. Pangai taka kan enkawl chuanin hei broiler te phei chu thla hnih ar tih a hi ni tlangpui ta a, thla hnih chhunga kezili tling chho thei a vulh ngei ngei ang tur kha a ni ta a ni. Tunah chuan thla thum te kan vulh a, thla thumah pawh kezili pel mang lo te, kezili tling tawk tawk ang chi te kha a tam ta a, a chaw bawm a ruak hlek chuan tih khah nghal zel kan tum a, tiang tur kha a ni lo a. A chaw awm ang tawk te te kan pek kha chuan anmahni thanah an taksa in balance diet ang tur chiah khanin Ih khami gram sawmnga a lo tena sawmnga nei khanin an mamawh ang zat kha an taksa mamawh ang zat kha an ei vek a, an tha an ti tha zawk a ni zawkin. Chu mi piah lamah chuan vaccination a pawimawh em? Aw, a damdawi hi ni uluk a ngai em em ta ar ang chi ah chuan ih a chhan chu ar hi chu an sensitive a, hri te an kai hma a. IB kan tih ang chi te chi hrang hrang entir nan a day awla vaccine an pek kha chu khami kha chu an rawn pe fel sa thin a ta lo pek bel ngai tawh thin lo a helama kan lo tih thei ang chi entir nan a thla chi ang chi te pawh thil awlsam a nia hemi Newcastle disease an tih leh ih infection ah bronchitis IB kan tih hi ni sarih leh ni sawm a inkarah hian pek ngei ngei a ngai a ran damdawi zawrhna hian zuar vek a ni chu chu a tuiah hian pek tur ang zat awm ve thin ta kan tui hman dan kan tui pekna len dan a zirin. Khami kha inmik zan pawh awm vek ta a, khami kha pek ngei ngei a ngai a, hemi an ke kak ṭeh ṭuai ang chi te chuan bawr chhawr deuh lam deuh te kha veng ta khang khan chuan ni sawmpali ah hianin I_B_D pek leh a ngai bawk a, ngei ngei na chu pawh chu tui a pek chi a ni bawk a, chuanin hemi fall pox an tih a thla kan eng lo ang chi te pawh kar lin ang velah hian a thla Jackson ang chi te hi a awm ve a, a thla Jackson an ti mai la a thla hawlh a thla khan pawt kau a tah hian fan dir dir ang te hian. A lawm thin a kha mite kha hriau tein kan hawlh pawp zeuh a, khatiang kha tih mak maw ania, nutrition te pawh hi an ei mai mai tur anga pek te pawh hian eng nge an taksa ah balance eng nge an than leh hemi egg produce ang ho chi kan ahh lehkhawn ang ho chi phei chuanin an than tih that mai bakah artui nem hnip hnep ang chi te kha a awm lo tlangpui. White Leghorn bik hi a vulh hmasa ber niin a inhria. Ka tih tir khanin a ti tawh awm em aw tih hian ka zawng nasa khawp a. Hemi internet ang chiah te chuan ZPD ang te pawh ka zu contact a mahse tih hi an lo awm lem lo a a mak kha ti zawk keimah phei kha chuan chu chu kan lak tan tir ang phei kha chuanin ih north east angah te pawh hian lak tur lo vang a Bangalore ami ka zuk la a naute pawh hmasa ber ka thlen hmasa ber pawh kha chuti vel chu nia Mizoram ah hian tunah tun hnu hi chuanin rawn hre ve thar deuh hi chuan awm ve tanin kan hria mahse chutiang chu ar sawm ang chi te sawmhnih ang chi te vulh te kha ni tlangpuiin kan hria. Tianga a farm lian ang pangngai taka siam hi chu keimah bak hi ka la hre lo keimah chuan keimah lo zir chianna te pawh maw. Tuna pet speaker hian engzah nge a awm? Tunah hianin sangkhat leh zahnih bawr vel niin kan hria a chiah hi chu a har ve thei khawp mai a, a han puitlin hnu kha hemi keimahni nan lo awp keu tir zeuh zeuh kan nei thin bawk nen hian chu chu nia tunah hian an puitling rual tawh a, nitin hian tui ve char char tawh. I la ti thi lo a? La ti thi lem lo aw. A nu hlang vek tur a khung khu. Aw nu hlang ti ila mi rawn thawn tute khan ar pa panga leh ar nu panga hi mi rawn present a, chumi a pa panga chu kan nei ve vak in a, hemi ar chhian a lo khuang tur ang khan. I chah kha a nu dik tak a lo ni vek a mi? Aw ni vek aw. 100% female ang khan kan zuk demand ve ta kha kha khatiang chiah kha mi rawn pe ve. A naute chu to em? A rawn thleng. A naute hi hmunah hianin sawmnga vel hian a lak theih a, tilai Mizoram kan rawn khuang leng thleng thlen lai chuan sawmruk pathum ang velin kan chengin ka hria keimahni kan inchhut danah chuan chu chu a to vak lo heti broiler te pawh hi sawmsarhin kan la lei ngam viau a chumi ngaihtuah chuan a to lem lo. Chuan an chaw kha concentration hi bik tho a ni. Aw concentration a bik a awm em? Aw i broiler leh layer hi a chawhran kan nei a kan hre deuh vek. Tur khan ngai a, a rulh hrang ho chuanin chu chu layer bik ang te pawh hi a awm ve a chaw layer bik ah chuanin heti bik hemi calcium te protein tamna chaw hi a ni bik tlangpui. Aw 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 a chaw tha pawh i hre viau tur ah ngai ta ila i thawhna te maw i training na hmunah te chuan singtel tuiin mi mi ni an lo tih vai ramah hian. A khu lamah kha chuanin an ar kha nuaih thum leh sing riat bawr vel ar an nei a chung chu hemi ka in a sei zawk ah chuan intiat a mahse an ni chu fit sawmnga fit chang te kha in an sat a khatiang in pali vel kha kan enkawl thin a ni khata artui kan chhar ringawt ang chi te pawh hi ni se ar artui nuaih thum nuaih thum singa chho bawr vel kha kan chhar a mi za thum atanga zanga bawr vel kha hnathawk an awm a chung ho chuan tikhan an chhar an tihfai leh artui chhar khan hna ber kha a ni mai a chaw hi pek hneh lo pek tlem lutuk ren lutuk pawh fuh chuang lo chu Thla khat leh chanve inkar chhung hianin a chaw hi gram sawmriat vel bak pek a ngai leh ta chuang miah lo ta a. Kan pek tam than chuan an chawk chu hei an chaw bawm a hi a a zau ve zel a ni. Khami zau kha chuan chaw kha an heh telh telh a, chu chu an taksa tan khan a va tangkai teh luah si lo a. Chu lo a control a limit taka chaw kan pek khanin an mamawh tawk chiah kha bak khan ei tak tak lo tikhan puitlin hnu thlengin. Nachin ei sawi ang khan an tui nem deuh a rawn tui chhuak te pawh an awm thei a, a tui chi bikah chuan Tlem duat fal deuh an ngai em? A damdawi bik te awm em? Awm lo a, mahse hemi ar hi chu protein tamna an ei hi a ngai ve thin a, an in te pawh an ti ila. Tuna askal kan tih ang chi te hetiang te protein rich in protein tih ni ta a, khang ho te pawh kha kar khatah vawi hnih a tuiah kan pawlh thin a, chungte chu man tlawm deuhin hemi damdawi dawrah pawh ti damdawi dawrah hian a lei thei thin a, chu chu khami kan pawlh khanin an tui kha ti sakhat tha a, tui nem ang chi te kha kan nei ngai lo. Agrico Innovation hi Mizoram a lo neitute hmasawn nana thawk thin kan ni a, lo neituten an thlai thar an dah thatna atan cold storage, ripening chamber, poly house te leh green house mai bakah thlai enkawl nana mamawh hmanraw chi hrang hrang quality tha tak tak kan pe thei bawk. Agrico Innovation hian khawvel thiamna changkang ber ber lo neitute ban phakah kan chhawp chhuah sak a ni. White Leghorn tui kan lawk dawn a, hei Pu John-a ho hian min rawn tawiawm tute pawh kan pui sui khawp mai a, Pu Zonunsanga rua Champhaia kan han bih chian vak tawh kha a ni a. Tuk khatah tui engzah vel nge tun hian kan lawk dawn? Zing karah hi chuanin pum zali atanga zanga vel hi an chhar dan tlangpui a nia. Tukin zing lam hi eng nge an dawn kan la hre chiah lo a. Chuan chhunah hian kan chhar leh bawk a. Ni khatah hian case nga ang bawr vel hian kan chhinchhiah tawp dan chu ni mai a. Tilai hi aw aw. A ni chungah chuan kan lut ta a, hi kan la hmuh ngai loh white leg horn a chu ta a. Hei an ti keh ve mawn le Pu John. A nih dawn kha aw. Mihring te an lu hian lo phusa ve maw? Hei hian an rap keh thin a, a tlangpui thuiin mahni hian ar tuiin ti keh ngai lem lo maw? An an tuiin ei lo bawk a. Tin kan la sawn deuh tawp mai dawn nia, nakinah an bawk chho leh mai dawn a maw an mahni an lo inthuah nasa aw la tui tum an ni hi tuna maw? Pakhat chu ti teh a. Umm no ti ke ni. Panga sawm sawm panga sawmhnih sawmthum chiah chiah pakhat leh nen e hei pakhat. Hei hi tin kan tawn bet thin a tin a lang chiah lo ang a hetah hian aw tah hian a awm nual a hei bawk in a hei pawh hi tui tui tur a nia tikhan. Pu Zonu Sanga ho hi kan lawk char char a hei phul khawp mai a e khai i ngaihdan han sawi ve teh Pu Zonu Sang le. A lawmawm hle mai hei tlangval taima vision nei tha si kan thalai te Zoram thalai te a cho tak meuh meuh niin ka hria a a phur awmin a A lawmawm tak meuh meuh ka ti. Khuangleng pa maw hei processing unit te la din dawn a, helai tlangtung hi chuan sawhthi processing unit a din hunah pawh hian kan chhawr hle dawn ni tawh. Ni e, Champhai district hian a zar kan zo dawn a ni. Mi remhria, mi taima, Pathian rinchhan ngam kan nei hi a hlu ka ti. Heng te hi kan sawrkhar chak tak hian han tanpui se ama mi mal chuan chakna a nei dawn lo. Mahse puih a ngai a ni. Chu chu kan ram hmasawnna atan a tha a, a pawimawh hle in ka hria. Chu chuan a tet tluk a, bana kaih tur hi kan awm chuang hlei nen tawh. Chu chiah he pawh chu chu ka ngaihdan dik tak a ni. An hmel a tha si, an nalh si, an thianghlim si. Hetiang khuangleng leh a chheh vel chuan Pu Zawna zarah artui thianghlim an ei reng thei, thar lam aw, thar lam si thianghlim si maw, an ei reng thei dawn a, hei hriselna atan pawh a pawimawh hle in ka hria. Ka bula mi Pu Valrema a ni a, Khuangleng VCP, hei a hovin artui kan lawk a ni, chutin zing dar riat leh dar kaw inkar vel hian. Sanghnih 22 vel atang khan bul atana ti hian a theih tawp a chhuah a. Vawiinni hetiang ang hi 20 22 vel kha chuan a thleng ang tih kan ring pha bik lo. A chhuanawm bakah a zar hi kan zo nasa a tihian artui thar lam hi nitin a tlemna berah zariat a thar a, chu artui thar chu a demand hi a tam khawp mai a. Chuti a nih rual chuan khaw dangah hian a chhuak hman lo reng reng a khuangleng hian artui thar lam A tui hlim hi nitin Pu Zawna zarah hian kan ei a, khawtlang ang pawn chu chu kan chhawrna lian tak leh lawmawm tak pakhat a ni. E nitin case nga kha Khuanglengin in ei zo phak a. Kan ei zo vek, a daih lo zawk mah. Hei aia lian zawka kalpui theih dan leh a hmalakna hi zauh sela khaw khawmal tan mai ni lo khaw thenawm Mizoram tan thil pawimawh tak a ni hei hi. Sawhthing tih loh chungchangah khan a che tha pawl takin liam pu zawn avang hian. Ni ve e, nia hei amah zawna hi ten manager in an awm a, a strict a, sorkar duh dan ang takin a kalpui a chuvangin a khaw neitu leh party ang pawn hei kan hming that pui a kan lawm khawp mai. Hei kan la lawk zel dawn a tui hi tam khawp mai a, kan lawk hma deuh a rin ai a la tam lo ang a tia, a chutih rual chuan keini chuan tam kan ti hle a ni hei, kan lawkna hian a leng tawh lo a ni. Ih a huho in kan han chhar a, kan chhar rang ang reng khawp mai a. Kan la chhar hma deuh lek kha i ti leh bawk sia Pu John kha la khan min lo hrilh fiah chiang. Aw zingkar ah hian hei an tui thuah thin avang hian zingkar ah hian ih dar ruk leh chanve dar sarih velah hianin a first na hi Chu chu min lo nghah zawk aw chumi chu kan nghah zawk a khan ta aw ni maw chuan dar kua leh dar sawm karah te hian a chhar leh ang a a vawi hnihna kan chhar tur ai hma si khan tunah hian kan chhar leh lawih si ni chu a tlem em tunah hian beisei ang chu ni chiah lo a hemi bawm khat hemi bawm var hi hetah hian za leh panga atang za sawm chho vel te kan khung thin a artui a lian a lo tam hianin khung len a lo har thin ta mahse tilai case thum nen hi chuanin artui hi zali leh 20 chho bawr vel chu a awm tho ang. Engti hei te hi a van lian em em varak tui tiat hetiang hi vai artui phai atanga lo kal thin ah hian a vang hle in ka ring a ni. A lian tlangpui a mi a sawi si. Aw a tlangpuiin tun hi kan ar hi an sawi zawk ila an lo pa lo ta kum khat an la tling lo a ar hi. Ar hi kum khat an tling chho anga an tui hi a lian chho a a tui that telh telh chho ta a ni. Chu chu tiang hun hi a then ah chuan kan tawng chho tan a tunah hian thla 11 ar a ni ta ar hi tuna mi bik ah kha. Chuvang chuanin a tui hi a la rawn lian dawn a hei ai hianin an tui that vang lai hian tan chho dawn chauh a ni zawkin a. Eng tik thleng te nge an tui theih kum inzah thleng Thlali ah hian tui tan a an tui atang hianin kum thum chhung hi chu. Nitin tui anga chhut theih ang khan ni ta. Tun atanga kum thum hi chu kan la vulh turah kan ngai hemi hi chu a tui tur bikin a. Chaw ei a tui hi an tih deuh ber chu ni mai a ti hian. Tihian nitin hian zing chhun tlai vawi thum vawi li ang velin kan chhar thin a maw. Tuna white leghorn hi chuanin an tui nan hian a lum a lum zawng an duh hi 21 to 22 degree celsius in duh ta rang vawiin a kan tih vek chhan pawh hi ni reng ta. A bang rang va a chung rang va. Aw a chhan chu khami khan lum kha lo hip khawm ve deuh hlek a chu lo a da ho deuh a tih chuanin ar khan thang muang deuh a an tui hun pawh a rei deuh. A chung lamah chuan engmah Khawl temperature han control na chu i dah lem lo. Dah lem lo, a hma lamah kha kan hmu tawh in ar in hma lamah khawn kan hawng ta, net te kan zar ta, kha khanin a control ta chiah zawk ta maw. Chu chu engti dan maw, ar te hei vawk te pawh ni tho ta, mahni ek hu nasal tuk an hip khan i uluk lutuk vanga i ping nasa lutuk hi tih kha ka rilru a lo awm ve daih. Danglamna chu awm lo, ni sawi ang ten ek rim leh tih vel hi a in ur nasat hi chuanin awmna te nei hma chuanin kawtha luang chi te awm hma ta. Mahse hetian kar khatah vawi thum kan thian thin a, naktuk hian lo thian leng a kan naute hian. Chu chu ni keini chu tiang kan then fai thin avang khan khatiang natna ang chi kha chu kan nei lem lo a. Chuan a lum dan ang chi te pawh ni se kan sawi ang deuhin hemi thlivir kual thei ang khan a hma kan hawn tho avang hianin an hriselna chuan han Pawina em em chu nei lem lo tur a ni ho hi chuan mumal tak awmze nei taka enkawl a ngai ve thung. Hlep nei thei tura inruahman a i aw management fel fai tak nei a ngai. A aia lum deuhah hmun lum deuhah vulh ve thei em tiang hi. Vulh thei teh reng mai aw. Ar hian khawlum kan duh kan tih rual rual hian khawlum over hi that a chuang lo a ni. Thengthaw ang chi pawh in se khawlum kha tha lutuk chuang lo ta. Mahse khumi entirna leng te te hmun lum a ni ta. Khungah te chuanin hemi exhaust ang chi te pawh hmangin Temperature control kha awlsam hlei hlei zawk a. Hemi keini ang te chu kan ram a zo a nia, a vawt a. Tih lum hi a harsa a tih vawh leh khami a control a tih lum ai khan a awlsam zawk a. Han sai rang ri ang te pawh ni se, ar vul la ram tak a ngai. E, a ni maw? Chuan a lei khu chhuat a ni ta a, a tur a ni em? Aw, hei hi nia. Kang ni se pawi A kang ka duh thu sam a nia, mahse chhuat hi pawhin a awm lem awm lem lo a, a hnuai khu i PCC a nia kan chhung vek ta cement in favai khu kan phah ve a mahse ara hi an talna ve hrim hrim ta i ar te hi zun ten nei ve tho ta khatiang te ang khan a bel hma em em a kar khatah vawi thum ang te an tifai thin ta naktuk rinni hi an tifai hun leh nei dawn a duhthusam ah chuan kang chu ni thei se a mi a ar tui han seng chiah te pawh ni se ar tui te pawh a lang thianghlim ange a bal lo deuh a mahse i thil han tih dawn hian sum pai hi chet a lo ngai nasa thin sia enge duh ang tak chuan kan la ti Thei bik lo a nih hi keini pawh. ZPDS i zuk kal tawh em? Aw kal tawh e aw. Khumi an ar vawlhna tak tak cage changkang tuk maw? Aw. A tui pawh rawn lum chhuak. A ek pawh in filter mai tur kha. Aw. Khatiang ang in kha neih ve chak ngawt ang aw. Nia tun hi kan hei kan ruahman mek a khatiang nei tur hianin khutah in hmun thlang kan laih zawhlah khuanin in thar kan sa dawn a. Khulai laih huam khaw. Aw laih zawhlah khuanin khu khu in thar kan sang a tah khu chuanin cage system vekin kan kal ang a. Tui te pawh hemi drop a dripping system ang chiin dip ang chiin kan kal ang a chuanin eng nge ih physically a uak a tam lutuk tawh lo bawk ang a a tui chhar leh a chawpek kha chu a la ngai tho ang a ih emaw kawng engkim ah pawh hlawh fang chi te pawh ni se a chhuak deuh ang kha kha chuan. White Leghorn artui tukin a kan lawk kha kan han chhum chhin ta a ni. Kan vcp Pu Valrema hoin Chuan Pu John-a hian vai artui phai atanga lo kal lakah chuan a danglam teh mai nia a ti. Chu Pu John engtin nge a danglam dan a kha? Hei kan ei hmai sawi teh ang. A danglam a han ti ni e. I a tlangpuiin phai artui hi i South Indian te North Indian lam tang rawn kal tlangpui ta. I khumi an stock chhungah khu a rei thin ta a ni. Thla khat te thla hnih te an stock a kha mite a rawn chho thin ta. Chu mai bakah Hemi a chhiat harna, hei a uih harna ang chi te hi damdawi a rawn chiah chho a rawn kal ni ta. Tu chu khami an chiah chu thu hran ni ta se, artui lifeline kan tih hi ni 30 thleng bak dah mi lo tur ni ta. Chui hma ni 30 ang te chuanin a hanna ang chi te pawh kha la bo lo ta a ni. Mahse, tuna kan artui kan hmuh tlangpui hi chu thla khat, thla hnih, thla thum te a ni thin ta a ni. Khatiang a ni vang khanin ih eng nge a hanna tur ang chi te, tuina chakna ang chi kha a bo teuh tawh a. Chuvang chuanin I artui taste a kha enge a da ve deuh duap tawh zawk a nih chu. Tuna kan artui chu te ka han ei ang a, i nangni pawhin in han experience tur a kan ngai a, i amah hi a hang a chhung eng ang chi te pawh kha la tak tha a, chau leh tih vel tan pawhin hip atan pawh tlak a ni tuna mi ho hi chu. A chhan chu a fresh that avang hian a thar lam hemi vawiin a kan thar vawiin tlai a kan tih chhuah thin avang hian i a fresh a kha kha a ti tui bik em em a ni. A ni chu PCP hian an chhawng se ei hmasa ber anga chuan kan ei dawn ni le Pu Valem le a danglam dan a chu. Hei hi tukin a tui a nia, a thar lam dik tak a ni. Umm, ka kuai phel ve ang. Umm, Chuan a eng deuh tak. Chuan hemi han thatna bik deuh bawk a chu organic a nihna hi a hlu ve hrim hrim bawk a. Chuan chu Mizoram a kan thar a nia, damdawi engmah hman lo ni vang hian a hlu. A hang vang vang mai. Ka kawr chiah ve loh a nih ringawt pawh kha a va lo hlu ve. Rilru khan ngaihṭha tel hrim hrim tiraw Pu Adam? Nia, ngaihṭha e. Phai ar tui da diap duap kan han ei a, a tui lo chu kan ti lo a, a dang a awm miau si lo a. Hei chu han ei la ngaih hi a ṭha lut vang vang mai ni. Mithiam hian ar tui hi ni hringin kan mamawh an ti ta a ni. Pi Pu John-a khan a lifeline-a kha ni 30 a ti ta a, a chakna pai hun chu. Keini chu chakna pelh tawh hnu khan Mizoramah chuan vai artui kha kan ei tlang ta a ni, school naupang zawng zawng nen maw puitling pawh. Khuangleng chuan a thar kha nitin in ei bik ta a. Kum linga a ral hunah chuan Khuangleng chu in fan hrisel dawn ve. A dik alawm, kha tak khan nia VC a hminga khawtlang hruaitu kan nihna zawnah pawh a lawmawm em em. Tunah mai hi chuan a result kha a lang lo thei a, tuna kum hnih kum thumah hi chuan chhuan lam eng emaw tak a tha zawnga nghawng hi chu a rawn lan chhuar in awm ni e. Tihian Champhai atang te pawn mi an rawn zawt thin a, marawh chu heti laia a thar chhuah dan leh khuangleng demand te kan hria a, a awm loh thuin kan lo kan lo chhang thin a keini pawn. Chuvangin demand hi chu a sang a ni. A taka la ei lo te pawh hian a hlutna leh a thatna hi an rawn hmu, an rawn hrethiam ka tia. Tihian hma lak zauh belh zel an tum a, chung hunah te chuanin Champhai te pawh la thlen theih hun te chu la awm turah kan beisei a. Tun dinhmunah chuan Khuangleng atanga a chhuah hi kan phal loh chu thuhran demand a san em avang hian chhuak tur hi a awm lo hrim hrim hi a ni mai. Tunah hian ar sangthum zanga hi buk lawk tawh ka nei a. Chu chu hemi hmun ka la inpeih loh avang hian ka la la chho ngam chiah lo a. Chuan kuminah hian target hi ka insiam ve deuh a. Mahse an tlai hrep tawh a, ka tlin phang em aw chu ka han hre chiang chiah lo a. Kumin chhung arsi inkhat kha neih tlin neih hman kha ka tum ta a ni. Chumi tur chuanin a hmun hma te pawh ka han ruahman a. Tunah sorkar thachakna in handholding ang te pawh tin ka han la chho a. Chute chuan ka han extend chho zel turah ka han ngai bawk a. Dozoma Optical Bawngkawn South UM Hall bul. Tarmit frame chi hrang hrang leh sunglass chi hrang hrang duhthlan tur a awm e. Computer hmangin a thlawnin mit an check thei reng. Contact lens power awm leh awm lo, lens solution pawh kan nei reng e. Discount a awm mek bawk a. Dozuma Optical lo dawr ve theuh dawn nia. Kawngkual zau laiah an dawr hi awmin parking ah harsatna a awm lo. Tlai lamah in tih kha dar an za vel nge in lawk leh ang chu dawn. Dar dar thum chho velah hianin nakin an bawk lut tan anga maw dar thum chho bawr velah hianin an awm leng a chuan a tlai berah hi dar nga thim khaw thim rual hian an ti leng. Chu chu zinga tui chi leh tlai tui chi kha an inang lo ve a ni maw? Inang lo mai bakah. Pakhat hi chuan pahnih chu tui lo tur aw. An ni khat pahnih han tui ang zeuh te pawhin awm ve maw? Chuan hemi zing kar tir an zing hmal tura tui ho hi tlai hian tui leh hman thin a maw? Ve in a. Pakhat hi chu ngei ngei tur aw. Pakhat hi chu ngei ngei an tui aw. Mahse zing leh tlai tui kha chu an tam lo. A zeuh hi ni mai. Ve in a. Chhum lo chat lo in tih engtia rei nge an tui ang? I an tui tan hi i vulpa kan enkawl hian thlali ah hian tui ngei ngei tur a nia. Thlali an tui lo hi chuan kan enkawl dan a fuh lo tur a ni mai ta. Tuna kan ar tun hemi batch bik ah hi thla thum leh ni sawm pakua kan ti tui thei a. Chu chu an tui atang hianin kum thum chhung ang kha chu regular in an tui ve ta a. Kum khatah pum zathum 20 hi an tui pha a. Hemi thla nga thla ruk a han tui zawm hianin a han chawl ve zawk a. Chawl an ti mai la an chawl huk chuang lo ta. Ni khat kar ang ten an tui ve a. Chuan khami hnuah khanin an tui that chhunzawm ve leh mai a. Ar hi tiang hi an la naupang a thla 11 ar lek an nen mahni hi. Kum khat an nih hian an tui that hi a in tan chho a, an tui te pawh a rawn lian deuh a, chuanin a eng nge production ang chi ama a tui pawh an kan lo, an tui that chho chauh kum khat an nih hnu hian. Tuna hun laiah hi chuan lak awm miah loin an tui par par. Aw an la tui char char tho a. Broiler ai chuan an chak vak deuh chuan ka hria hei an thlawkin an ri deuh lawh lawh vek mai a. A an in fit khawp a thang ho hi chu. Hei zo ar te nen hian fit dan hi an ang deuh reng a. Hemi hei a bang chung ang chi te pawh hi awng laia lo thlawh chhuang chi te pawh hi an hneh sawh khawp mai. Chuan enge helaia tia i pin thliah thliah na chhan hi? Aw hemi ar hi Tian tlang phei vek che a a hmuh nawm hei dawn fit em a? sawmhnih fit 20 ang zel hian kan han ping ve a. Hemi kan pin chhan deuh berah chu ar fit lutuk hi ih chaw te an ei hei an ril a tram hma a ni. An vah tam a tia an chet kualna zoh chuanin an ril tram hma mai bakah hemi an tui thlengin a effect ve thei a. Fit deuh kan dah hianin kan mamawhna berah tui ah ni lo a, chakna a kal daih kha chuanin a tui te kha a sawl sei zet zut ringawt a khatiang kha kan hlauh vang a tia han dah hrang deuh kan ni. Han khung zim deuh, Aw kan tlan kawi zawr zawr zim deuh aw. Chuan a papawl mang lo ti khan an tui char char ta, a keu thei ngem hei hi. Keu thei lo. Hemi a keu tur ang chi hetiang mahni a han awp tir ang chi, zo ar awp tir ang chi te pawh an nei thin ta. Heng ho bik hi chu tian a pa chi hi kan han siak thin a, kha kha nuah khan kan chiu luh khan ih hemi bik kha kan dah hrang thin a ni. Tunah hi chuan tih kan nei lem lo ta, khan chu keimah te thil neuh neuh thil dang te ka buai thin avang khan man deuh chuan kan ti leh turah kan ngai deuh a. A nuah te hian kan ang lo a, chuan kan dah hrang thin a. Khami kan dah hrang a, tui kha kan dah hrang a, zo ar kan awp keu tir mai zel. Chumi i lo breed ve nual tawh ang a? Aw, zathum zali bawr vel chu ka breed ve tawh. Ani chuan incubator te nei a duh tawk a han tal vel hi chak em? Chak khawp mai a, hei ka ruahmanna ah pawh an awm ve deuh a, a chhan chu chi phai ram tang zuk lak ringawt pawh kha reng pawh kha thil fuh ber a ni lo a ih chuai chuan helam atanga pek chhuah ve kan tum a tunah hei kan sorkar zar ah leh tilai processing kan neih dawn avang hianin ah transformer lian tawk tak mai hi mi rawn dah sak dawn a department lam te pawn survey te an rawn nei vek tawh a hemi kan lak luh hi chuanin incubator pangngai tak hemi Mizorama hmun hrang hranga lo vulh ve duh te Thawn chhuak thei tura a han tih tun ve chu ka tum. E, a van phur awm ve aw, chuan chu state puitling kan nihna pawh kum 40 dawn ni tawh chutih rual chuan HNBT department pawhin white leg horn child pawn la neih loh laiin Pu John-a chuan hlawhtling takin a lo ti a, chu mai bakah ama hnen atanga a naute kan han lei chho thei tura kha a phur awm em em mai, a tui bawk a, a thiam tel a, training chhuak a nih vangin a la ti thei ngei turah pawh kan ngai a, Zoram tan. Hmasawnna rahbi rei lo tein kan hmuh kan beisei tlat a ni. A chhan chu artuiah kan into del lo zia kan hre chiang em em a. Vawinia chuan khuang lengah chuan nitina artui thar lam nimin a tui kha a tukah an lei zar zar thei tawh. Champhai District te Khawzawl, Aizawl thlengin rawn chawm phak se a duh awm hle mai. Chutiang tur chuan kal chhoh zel ila inbeisei dawn em Pu John? Umm. Ni a tirah khan khan ar sangkhat te sangkhat zanga chho te kha han vul a. Vulh tam ka inti ve em em a, mahse production an nei a an tui a, kan supply chin ka han thlen ka han hriat kha chuan kan lo vulh tam lo zia hi hriat khawp a, hemi khuang leng tak ngial pawh kan supply hneh loh a nia chumi sangkhat bawr vel hian chu chu nia Mizoram ang tur phei chuanin ar in te leh ar te pawh nei ngah ngai dawn a, chu chu tam kan lo ti hi a lo tam lo a, mahse ih nia Mizoram tawp han chawm tur hi chuan mahni ang hi chuan a harsa dawnin kan hria. Mahse district pahnih pathum tak han cover phak tura theihtawp han chhuah chho zel chu ka tum. Umm a nih chu. Chuan tunah hian concentration feed leh tui a ni ve mai nga tiraw? Chuan tunah ar sangkhat zahnih leh tlem i bulh ta a, nikhatah a chaw engzah nge i pek i control viau hnu chuan? Aw tun hi nikhatah hian ar chaw hi bag kg sawmnga bag ho hi kan pek thin ta. Ih zingah hian bag chanve kan pe a, ih tlai lamah bag chanve. Khati khan bag khat hi nikhat a kan pek dan a nia. Ih hemi tam tak phei chuan mak in tih hialin kan ring a. A chhan chu ar sang khat lai si in tih mai thei a mahse hemi an ar awm milah hianin a chaw kan pek loh chuan chu kan ar tui thar chhuah te nen te pawh chawi belh thei kan ni ve avangin ih hemi kan chaw pekna bur ah hi keizinga a leng ta khatiang khan kan ih eng nge mahniin an duh deuh zat ei lo a chaw dah khat reng lem loin tikhan ih kan control tawp mai zawkin a. Tichuan an tui a tha zawk a. Aw tui a tha zawk a. A va mak ve an than pawh pangai reng tawh a. Chuan a fuk kang na ang tur te te han siam sak ve te hi ngai ta tawh a. Aw hei hi ni kan sawi zau lawk ang a. A fuk kang na tur a ruahman tak chu ni lo a hemi in a ek in thli thei a nge hemi ZPD sang style deuh hlek si hemi homemade deuh hlek a siam kan tum ta mahse hemi kan puitlin hma deuh kan ti dawn nge ih hemi sarkar leh hmasa thing an lak a SCC lama hruaitu kan nih ta avang khan kan khawih chhunzawm leh thei ta si lo ti hian. Ka han dah ta tian a fuk na rawn hmang ta zan ringawt te an hmang a tha viau tho a. Zo ar ang mai a ni ta tawh a. Chuan engtin nan ram lum deuh hlekah kan compound kha net nen hung pawp ta ila tak han chhuah tawp ila chaw te leiah zawngin i hnim hna te khan duh deuh ei ve ta se an dam khaw chhuak ngem an tui tha thei ngem. Aw dam khaw chhuak thei a tho ina mahse duhthusam ah chuan nia hemi hnim a tlat dur dur chi hi ni chiah lo deuh a heng ho a bik takin lek khawn ang chi te hei chu chuvang chuanin ih an eng nge dam khaw chhuahna ang chiah te chu an dam thei lutuk a artui pawh an produce tho ang. Mahse a infit anga an artuia hi a lian lo anga mahse entir nan hemi hung tho si a a hmun te te ang chi ar za chu hemi zat ah hian ka rawh se tiang chiak an han tih theih dawn chuan tha ka ti tho a chumi lo ah chuanin hetiang a tla dur dur chiah chuan hemi multi purpose kan tih multi breed an tih a side leh a tui kan em kawp ho rainbow roaster ang chi te pawh hi khatiang a enkawl atan chuan a tha zawk. Khatiang note hi tun dinhmunah hi chuan notice ah hian a awm ve lovem tunah hian. Aw a note hi nia hma kha chuan a vang khawp a tunah khuanin ih Guwahati ah khuanin agent bik kan nei ta ih hemi Bangalore vel kan lak pawh min puitu ber a ni ve a khami kha khatia ka lak regular takah chuanin lo nei dan te ngaihtuah lak ka tia a kawl ve tawh tunah kha chuan chu pawh chu engtik lai pawh lak tur awm chhung lo a zuk buk lawk ve kha ngai thin a chumi zat chu ka mamawh dawn nia ka tih kha an lo awp keuh ve mai zel. Chumaw Mizoram a kan ar bul dan tlangpui chu broiler a ni ta kan ti tang tang a thau thei ang berin a ar hral a kha kan sum lu kan commercial a ni mai ta kan eizawn lai. Nang chu tunah hian tui bik liau liau an ta a ni. A sa hran lam kha i rilru an nge lo ta. A tui ni khat a sa khat vel i lawk khan a hlawk zawk em? A sa hran aiin. Aw nia hei hi zawhna a tam ve a, phone khaw ang te pawn ka dawng nasa a, ar chaw man a to sia engtin nge a chutih hian tui chu engtin nge i hlawk dawn ami tih ang chi pawh a tam ta. Chu kan sawi ang deuhin chaw pek dan control te kha pawimawh em em tah khan chuan a chaw hi kan pek tam lo mai bakah A company lam hianin market rate ai tlawm hi min pe ve deuh a, company hming chuan sawi kher lo ila, khami khan min pui nasa em em a, chuan ar chaw kan lo pek tam kan lo pek tam lo chu thu hran ni se, ih ni khatah te hian labour te khan an nei a, a nek deuh te chuanin ar tui hi cheng riatin kan hralh bawk a, pum khatah hi ah pum sang khat leh tih bak case nga hi chu khan ni khata kan hralh chhuah ang ang vel hi ni tlangpui daily a kan save ang chu kan ar tui thar chhuah atang hianin 30% ang vel hi chu. Ih eng nge expense ah kal ve ta expenditure ah kal a a dang hi chu kan 70% hi chu kan hum pha tho enkawl la pangai taka enkawl chuan aw a ri vulh daih phaiah lehkha zir ve tang tang a te an ti ve che tiang tawngkam kha i dawng ve ngai em a ka vulh tir hian hemi hmun te kan laih tir vel te phei kha chuan mi nuihza siamna mai mai hi ka ni ve deuh a hemi khua te leh kan thian hmun dangam te pawh ni se khawi office ah emaw thu ka i chhunga kan hmuh ang che maw tih nak a laiin Dampuia ar te vulh mai mai dawn a tih kha ka tawngkam dawn a ni ve thin a. Aaa nia a challenging a ar vulh hi ve in a kan ngaih eng nge Mizo ina kan ngaih anga Mizo society ah chuanin office leh sorkar hnathawk hi kan ngaisang hma a hemi entrepreneurship lampang chi te pawh hi ih kan va hmelhriat tam loh vang te pawh niin kan hre ve deuh bawk a chu chu a hlawkna leh eng nge kan thar chhuah ang zat te pawh hi min chhutpui thiam hian awm hi ka ring lutuk lo a tam tak chuan chu chu khatiang avanga hei ar vulh te chu ka han hmu hniam nghal ringawt a eng emaw hma hma in ran vulh ang chi te pawh ni se kan hmu hniam a khatiang avang khanin tawngkam a min han elsiam deuh deuh leh ngeiawm deuh deuh min tawng khum ang tu kha chu ka tawng ve ziah tawh a mahse tunah hnu hi chuanin ka tawng ngai tawh lem lo. Kan thawn chhuak kher lo a nih pawhin mahni state into delh tal tur chuan hetiang hi chu kan la uar chu ngai nasa tawh lo. Nia, chu chu nia duhthusam ah chuanin district tinah hianin keimah anga tianga artui mi hi mi pahnih pathum ve ta leh awm se mahni district theuh hi chawm tum ila khatiang mi kha district 11 ah chuanin mi 23 awm ila chuanin vaireng te hi chu kan break vek lo pawn mahni Mizoram thar tam tak hi chu kan ei zawkin ka ring. Artui thar lam zawk kan ei ngei ngei dawn. Hemi a organic na hrim hrim ah hi kan chhuan kan chhuang ve keini chuan. Phai ram tang artui rawn kal reng reng hi ni 30 a rawn pel vek zel a ni. Chuvang chuanin ih hemi naupang nausen ei atan phei chuanin a ei lo thei se duh chu sam zawk a nia. Mahse kan ramin a thar chhuah kan la neih loh avangin kan ei ngei ngei a ngai zawk a. A hrisel lo tih hre mai ila kan ei kan ei tir tho a ngai a ni. Pawimawh hle chu chu ram hnuk a ni tel. Kan hriselna nghawng a ni tlat mai a. Chu mai bakah ram pawna kan sum luang chhuak nasa lutuk tur kha tlaiah kan chelh ding dawn tel a ni. A hlu hle mai chu lai taka chu ih a tui mite pawn In lo hriat kha kan duh a, Pu John-a pawh hian khatiang kha chu training hi pe hreh lo tur a, khatiang tum tak tak kha chu. Ni khata zathum chuang thih chang te pawh a awm ta, hemi cyclone vang te chu leh Sanghnih sawmhnih pathum khan kan naute a u zawk boral tum khan ih ar nat lawkna awm miah loin ar zaruk chuang khan ni khat thil thuin a lo thi tawp a, khatiang chi te kha kan tawk ta a, beidawnna tur tham hi ih harsatna hi kan rawn kal pel ve a ni hemi tur hianin chu Mizo thalai te leh ar vulh tui mi te kan chah ve duh mai mai chu Mizo keini kan rilruah chuan sum han hlawk phut ang chi te hi kan beisei a ni long term project ang chi hi kan thlir ngai lo a hei kan rilru hi thlak a hun tawhin kan hria a chhan chu mahni kut kaih mahni huan huan vel mai mai leh atang leh hemi ma farm zim te atang pawh hianin ih eng nge mahni inchawmna tur Harsa lo taka awm theihna tur hi a thawh chhuah thei a, eng nge hmun zim te ah pawh ar tam deuh vulh thei ta a, chu chu nia hemi ar ran vulh ang chi te eizawnna tlak tling ngei tura thawk tur hian thawk peih tur leh za la lo tur hian kan chah duh a, a han chu eng hna pawh thaw ila keimahni an rilru tak tak a kan tih chuanin ih hlawhtlinna kan hmu ve mai thin a, harsa lo tam tak tawk mai ila beidawng mai loin ti zui ngang ngang ila tawpah chuanin ih tin hlawhtlinna chu a awm chho ve mai zel a. Hei keini te pawh tin ka han ti chho ve zel a, tin a hmingin a chhungkua sorkar hnathawk chu kan awm lem lo a, tin mahni tawkah in ang te pawh ka han din chho ve zel thei kan ar vulh hemi min support vang te pawh hi nia. Aw lirthei tha tak te pawh i nei thei a maw? Chu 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 nia theih pa tawpa thil rilru tih tak zet a zah na tel lo a, eng nge vawi khat a hausak hluai tum lem lo ila, muang changin lawng ṭam deuh thlirin thil ti kerh kerh ila, A tawpah chuan hlawhtling a tho tho min hmuak tih kha Thalaipui leh ar lo vulh tui ve hrim hrim te pawh khan lo hria se tha ka ti. E, chu chu ka zawh chhuah tum tak kha a rawn sawi ta a, ka lawm hle mai. Pu John-a hnena atanga min hrilh kha pawimawh em em. Tunlai khawvelah chuan hawsak phut leh hlawk thut kan tumna hian kan rilru min hruai chhuah nasa thui tawh em em mai a. Thenawmah kan hriat phakah chutiang mi chu an lo awm ve nual bawk si a, sorkar hnaih min daih dawn lo. Mizoram tana thil pawimawh em em Artea ka into belhna tur hian thalai tam tak rawn zuang chhuak ve teh u. PHE Department kalpui JJM hmalakna in chhungtin te hnena tui connection pek. Hei hian tui hman a ti pung a, nasa takin thli a lo tam dawn ta a ni. Kan inthli ten harsatna min thlen chho mek a, faina kawngah kan than ti thu mek tu zing ami a ni. Rim hrisel lo a thlen bakah thenawm khawveng tan hnawksak a chang a, thosi no pianna tur a ti pung bawk. Hei bakah hian kan tui tlan lai ngei pawh intlak loah a chantir a ni. Heng kan thli te hi a khur siama dah fimin chuktuah huanah thlai chawm nan tangkai takin a hman theih a, hmunhma remchang apiangah tuichhe khur soak pit siam bawk tur a ni. Felfai taka kan tuichhe luan tir hi chhungtinte mawhphurhna a ni a, kan tui hman tawh hnu tangkai takin a hman nawn theih a. Tui luan kawr mumal taka siamin khua leh tui tha i lo ni dawn nia. Huat leh khawn ar ni tin tui char char chi kan en mek a ni. Chutih lai chuan helai han sawi tel zuai hi chak awm em em mai a. Sawhthing herna hmunpui ka siam dawn e tia eng ang rilru nge i put a van turu dawn ve tih te kha Pu chuan mi han hrilh chiang teh ang. Nia hei han sawi lang zuai anga zpm sorkar a rawn din atang hianin society based in sawhthing an la a, chuan khawtinah PCC awm mai bakah ACC hemi khawngleng ah te pawh ACC a hruaitu te kan lo ni ve a, hemi buyers ang chi hi kan zawng nasa em em a sawhthing hun lai khan chu chu hemi buyers kan zawn atang khanin vai hmun hla tak tak mi kan zuk dawr thin a, khami kan zuk dawr atang rilru a rawn lang chhuak a chu processing unit Mizoram a neih hi a ni ta a, chu chu hemi kan bawr vel Champhai district hi sawhthing kan thar tamna hmun hi ni ve a, bik takin hemi khuangleng atanga AIS tuipui Lampang hrim hrim hi khawtin hian sawhthing hi quintal sanghnih sangthum chuang an nei deuh vek a, chuvang chuanin ih tuna kan thawhpui kha han ti mai anga Opic Pure Company lampang te hei sorkar te nen rawn chung zel a kan thil ti a nia, an ni te nen hian ka inbia a sawhthing quintal metric ton sang sanghnih kha mi rawn order ta rup a, chu chu mahse kan han thawn thla dawn a transportation ah khan harsatna kan nei ta a ni entirnan truck man te lo sang a truck duh duh a hmuh te lo har avang khanin khatiang a inthawn ai chuan Mizoram ah ngei product nei thei turin tiang lai vela processing nei ang te hi ngaihtuah ila ka han ti ta chu chu ni pawh khan tha lo ti em em a tunah pawh hian company ceo hi Champhai ah a awm mek a ih khuangleng ah khan a rawn awm a hemi hmun te pawh drawing te pawh kan han buaipui a kan ti zo tawh a chu chu khami kha ka han dawr chho a ih Mizoram ah ka han koh chho a. A kan DC te DAO lam te pawh an lo inhawng em em a, an kaihhruaina hnuaiah kan tiang chu lehkhaw tlang hruaitute VC te pawh ni se ih Lengpui Airport ah kan zuk lama hmun te kan lo enpui a, hmun hrang hrangah hmun kan en a, Chu chu tilai duh khawp na kan nei kha lo vang ang reng sia tin tilai ka farm bul hi tin a tawpah chuan ka hmalak belhna tur ni tho mahse ih tin sorkar ah te kan surrender a hetia sorkar mai bakah a farmers ten hma kan sawn theihna tur kawng niin kan hria a a uiawm rual rualin ui ngam bik lovin sorkar ah tikhanin ka surrender ta tawp a hemi zawl kan neih zawl hi chu chu nia tuna ka han tih tumah hianin Ih Mizorama nial awm ngai zen zen lo thil a nia, sawhthing processing ngawr ngawr kha a ni dawn lo a, ih lakhuih thei te, aw sap thei te pawh ni se, chuan fu ang chi te pawh, dragon fruit te, kha kha tiang te pawh kha an ti tel vek a, papaya an tiang chi zawng zawng engkim hi a tel dawn a, khami process ang chi te, Mizoram hian product te made in Mizoram tih product hi company hi kan nei ve tawh dawn in an lang a kan tum danah chuan chu chu MOU ah te pawh kha han ziak lang thlap a, Mizoramah hian a finish product ah hi. Kan nei ve dawn a, entin ginger paste ang chi te dehydrate kan tih ang chi thlai hian cold storage te rawn chhawm dawn a, khami hmun dang atang thil la chur chur tawh lo khan Mizoramin sawhthing atanga ih entin enge ginger powder te ginger flakes kan tih ang a aw ginger paste kan tih ang chi te pawh vairam atang la lut tawh loin khuangleng atang keimahni thar ngei leh keimahni ram chhung ngei siam kha kan pe chhuak thei tawh dawn a kan phur ru em em a ni. Tu chu nia i hemi a capacity hi lian dawn a nitin entir nan a bik takin sawhthing hi an sawi la sawhthing hi metric ton 20 zel hi ni khata process thei tur anga company din an nia project hi a hauh tak em em a crore 17 17.5 enge estimate a tunah hian sorkar lam atang hian allotment hi kan han nghak mek a. Hemi industry commerce industry atanga pick piar tana hemi ram hi kan alawt a tih kha kan nghak a ni. Chumi hma chu hna han la tan pup pup kha rem lo vang khan tun hi kan laih zawl hnu hian kan la chawk zawk a. Rang theng ber sorkar pawh min tihsak dawnin kan hria kan lawm a kan nghak hlel khawp mai. Chu chu sorkar suma chu industry chu rawn din tur chu ni chiah lo Ni chiah lo aw. Hemi tikhan private company a kan la indawn a nia. Chutih rualin sorkar hi a involve thui em em a. Engkim ah hemi kan neih theihna ang chi te MOU kan sign theihna ang chi te pawh ni se hemi advisor u CM Doctor KC ang te MMB lam Pu Vanlalpeka te ho te an tangkai em em a an mahni vanga tiang thleng thei hi kan ni a an chungah pawh an lawm tak zet a ni. An nawdal kha sorkar khan ni zel lo thei lo tur a. Awle engpawh ni ta se kumin sawhthing sorkar in a lei runpuiah pawh khan Khuangleng ACC hruaitute kan va tlawh a. Pu John-a te pawh hi ka interview zak zak a ni. Khat atang khan company lian ho vai hi a zu hmin thei a ni. Chu zu hmin zarah chuan sorkar pawhin lo phurpui em em mai a. Hetiang ang tunlai khawvelah thalai chuan awm kan lo la nei hi a lawmawm em em mai a. Hei pawh hi a hlawhtlin ngei kan ring a. Processing kan han kalpui tak tak nga kei pawh hi a rawn kal fo tur ka ni tih kha min lo hriat sak ka duh a maw Pu John? Kan lo beisei kan lo beisei ber tur kha i ni hrim hrim a sorkar hnuaiah hian kan van a van nei em em a hemi antinan a kan sawi tawh ar in te pawh ni se rural development atang professional ni lawm a hmalakna atanga ka neih a nia chuan chutiang bawkin khami kan kawng thlak hi P_C_C in tha deuhin kan chhung a zawn nuam tawh em a hma te chuanin motor kan luh hianin J_C_B kan ko a ka inhnuh chhuah tir leh a ar chaw kan lak luh pawn chhuak lamah chuan J_C_B hmanga chhuah ngai a khatiang khan kan minister bulah te a he kawng hi tih dan min ngaihtuah sak thei engem ka tia kan zuk dawr a an lo tha em a kan sorkar hruaitute pawh an fak awm a professor Nite-a pawn Rawn hmuhin leh kan video ang thawn ang te pawh a lo ngai pawimawh em em a, chu chu a rang a rang thei ang berin he kawng hi PCC turin tin min rawn tih sak a tin khi kawng zawh nuam deuh tun ang ruah surah pawh motor a hmun thlengin kan tlan lut zak zak thei a chungah pawh kan lawm hle a ni. RC Khuma VIP Tailor, Bara Bazar te hi dawr siam that a ngaih avangin thla hnih thum chhung vel chu Electric Veng sakawr puluiah an insawn rih lawk a. Customer hlun zawm tak tak te harsatna nei chuan he phone number ah hian kan phone mai dawn nia. Coat suit puan than man tlawm tak takin an hralh chur chur bawk e. Pu John a rin hi hei a sei viau mai a, a sawi ang khan fit zan a ni a, amaherawh chu zo ar ang mai an fit a ni vang khan ti hian a lo ping dang thliah thliah a ni tih kha min hrilh tawh a, an tam nawi chan sawm kha an ngeih kha i ti zuai ka hriat chu khan kha la kha min hrilh chiang. A kha kha nia hemi calcium leh ni an tam mai tak khan azola hi kan hre in kan ring a, azola ah hianin ar chaw ar in a taksa in a mamawh ar ar in a than len nan leh tui a bik takin than len nan a mamawh ang chi an tih ang chu tiang vitamin kha za sawmkua hi a awm an ti thin a chu chu tam takah te phei chuanin a chaw ai hian an pe nasa thin a ni a tha lutuk a khatiang te pawh kha hemi tuiah han theh dar ila pung chak lutuk a nia han tihfai leh han thlawh kual ngai lo tuia tih dar tap a nia khatiang te pawh kha ih neih chuan ar chaw kha hei ai nasa hianin 30% ang vel chuanin Ar chaw a hma kan sian lai hian kan sian tlem pah ve thei bawk a. Tunah hian keini chi kan chah thleng anga kan ih ti nawn leh turah pawh khan ngai a. Thian zarah sangha dil te pawh a sangha nawn tawh lo anga khatiang te pawh tam zawk chu ngan pe leh tawh ang. Chu 20 21 atangin tuma la trial ngam ngai loh an vul a ni a. Chutih rual chuan Veti department nen hian thawhhona mumal kan nei lem lo a ti tlat mai a khalai kha. Veti department hi tlem a chak vak deuh chu kan ngai em aw ka ti ran vuhtute tan hian i rilru min lo hrilh ve teh sawi sawi em Pu John? Aw nia sawi hreh lutuk lo a, thil sawi nuam tak erawh chu ni chuang lo a, 20 22 atang hian ar ka vulh tawh a, ih kan sawi duh bawk a chu lawmthu sawi fah pah fawm deuh hlekin kan zep tel ang a hming Doctor Rinhlui nia tunah hian Kolasib ah khuan DVO in a thu niin kan hria a ni kha hemi ka ar vulh tir tan tirh vel a ka mi rawn ber a nia min pui nasa em em a kawng tin rengah damdawi leh thil dang ka mamawh ang pawh ni se ih min pui a a hmunah tak chu min rawn kal chilh thei lo mahse phone a zan lai ang chi ka bia a ngaih pawn chutiang khatiang chuan hei an awm ang tinge aniang ka tih pawh a engtik lai pawh min puitu nia kha kha a felin ah kan chungah thain min tui chilh em em a lawmawm ka tia tih ai tam kan vul chho a kan tih hnu hian district lam tang chi te emaw mamawh ka neih sang pawha ka va zawh hianin ah ka chhawr tangkai lutuk lo keimah chuanin hemi tuna vaccine ka pek thin ang chi te pawh ni se phai ram atang ka chah chawp a mahni in kan pek pah ta zawk a ah tianga ar sang chuan ka neih hi chuanin department hi ah hi chuanin eng emaw chenah chuanin ah financially aid kan beisei lo a mahse ih hun nei se kan ar enkawl dan chi te emaw eng emaw kan thiam loh keini a thiam zawk an nia kan thiam loh ang chi te pawh min rawn hrilh hre a min rawn enpui hi chu ka beisei a mahse beisei ang lo takin tun thleng hi chuan kan la in hnim hnai lem lo chu ni beiseina a ni maw pu chhan te hi lawmawm ka tia. Keini ang theih pa tawpa thil kan lo ti a, ih hei kawm kar tak tak a nia Champhaiah pawh kawm deuh hmun kawm deuh a ar kan vul a, hetiang te min rawn hrut chhuak a, min rawn hre chat thei te hi lawmawm ka ti a, chu lo a hmun a tia min rawn pan chilh thei ang chi te pawh hi chungah hian hmasa ber chuan fak emaw chhuanawm ka ti a, Mizo ina hetiang kut hnathawk mahni din chhuah tum te ih eng nge min hai lang a mipui hma min pho lang thei tura ih taimakna leh ih eng nge thawhrimna amah nei hrim hrim pawh hi fak awm ka ti a lawmawm ka ti bawk a chuan chu mai bakah hemi ar kan din chho atang hian ni e hei min motivate tu hi ka nei tha em em thin a chu chu lawmawm ka ti a ka chhungte hi an fak awm a sum tah hian ka seng ral hnem a kan in hnuai zawk kan sak. Bawr vel chho lai te kha a ni bawk sia, kha avang khan eng emaw changa heti laia phun ka vawm hnem avanga phun nawi leh ti tawp mai erawh chu tikhan eng mai ni lo ang tih ang zawnga tawngkam te pawh min nei ngai lo a, an nei ngai lem lo a, chu chu an ni khan hlawhtlin theih nan min thlawp tha em em a, kan chhungkua hemi Champhai te Aizawl a Champhai khuang leng a awm ho u leh nau te pawh ni se hemi ar chuan phur ngai ang chi te pawh ni se. Ih an motor a tun tum chu diesel man pawh ka nei lo min tlan sak mai ru ka ti ang chi a te pawh min tlan sak rum rum ang chi kan kan u kan chhung leh pawh te in fak awm an fel a mahni vang a tiang an ding chho thei hi ka nia chu mai piah lamah chuanin ih kan minister professional Lalnilawma hi a fak awm a. A veti line lo ber hian mi rawn pui nasa em em a, a lawm ka tia fak awm ka tia tiang minister tha kan nei hi. North East Small Finance semi Champhai bank branch a an manager Pi Helen Vanaldiki pawh saw a ni saw min fuih nasa ber tu nia hemi bul tanna ka va rawn a tira loan te pawh ka va dawr ber a nia tun thleng hianin ka ar rual chin chang te hi mi rawn ngai chang thin a lawm ka tia chuan MRB Bethel a an manager thin Pi Mawitei tunah phei chuan an transfer tawh hian nge an hria khang te. Chuanin Champhai Apex Bank Manager Pu Chhuanawma te ho te leh hemi Apex Body Apex Director te Chairman te ho Aizawl lam Pu Sangtea te Pu Rempuia te ho te an ni hian min pui nasa em em a. Chuan kan sorkar chungah hian lawm thu kan sawi duh a, hei hian holding ah partnership progress partner leh pilot project te zinga mi ah khan min rawn thlang ve a, chuan loan te pawh kan la tawh a tin ih min pui nasa em em a. Apex Bank hi ka engkim an ni lo thei lo a tun dinhmunah phei chuan anmahni vang anmahni min support na vanga a hmunah karin hmunah hianin vawi hnih vawi thum lai te a rawn kal chilh a hemi loan ka dil hma daih tawh atang hian chuti vel chuan mi rawn ngaihsak em em a tiang a hlawhtlin hlawhtling thei tur hianin eng an manager leh a staff hrim hrim chuanin min pui nasa a ih eng nge a changa han rilru down chang chu kan ngah ṭhia tiang te pawh ni se eng nge chona thar leh chakna thar min pe tu sawn nia an fel a. Ih an ni chungah sawn ka lawm em em a, chin khawtlang lam atang support ka nei tha em em a, Kan VC te pawh ni se, hemi VC lo kal tang te pawh ni se, i VC ang chi te pawh ni se, entirnan hemi ka tui line humhalh chungchangah te pawh ni se leh ni se, chuia thil nek nek hemi ramhnuaia inkulh fal kan nih avanga eng emaw i khawchhunga information min pek chang chi enge a venhim thei tawp min chhuahpuiin kan hria a lawmawm ka tia chu mai bakah thenawm ang chi a yma VC hruaitute pawh an fak awm a. I thurawn in pek te khatiang leh dawh support min pe a, min tan tlat tu te an ni chungah hian ka lawm em em a ni a. White Lake Horn tuna sangkhat zahnih chuang titui mek nitin a tui sangkhat bawr vel lawk thei tawh Mizo thalai kan lo la nei kan chhuang hle tih kha ka sawi ve leh hram chak a ni.